ente azung pot chuaka nam thluturte ti chatur le pai thaturte din thatur le phun turte in voina hian namte chunga le lalramte chunga kada tak chehi anron be huai huayang chia mahse an hne lowang che chan chuak tur che in ka ompui tlat rengang che lalpanati hei hi kan ta na pathian o Zoram melma Zoram ti chetu Zoram than mo bok party politics ten tak thiata kristal naram tung ding tura hei hi kan ta na pathian thuani awangin adik na kan huzela athleng dik zel bokani minron be huai huai tur anni tlat chu pathian thuni an ra thuam nei that ber po anron tho chuak ve mai turani nima sela heta athutiam ang hian lalpan min ompui tlat rengdon ani minron beitute ro pathian in malsom ro se an har theinan kan tong trai sak fo bokani chu kan lalpa isua zirtirna kan zom thlat ani awangin kan tilo theilo ani party inbeihna-ah kan tel velo party tuinu hak kan di velo solara thuam kan keng ve heklo lalpa indona beitute kan ni ZAWK chowangin kaini tan hi chuan I thu ang zelin ka chungah thleng rawh se ti hi kan thupui ber ani tlat rengdon pathian thu lovin kan chunga engma thleng theilo Krista lungpui ngeta ding kan ni jopan enge pathian hnen ata thil tha kan hmu a thil thalo po kan hmu lowang em ni atiang khan thil thaber po thil cheber po pathian thu ang zela kan chunga thlenga piang hi kan tan cho bu changrum le sa an ni zel chorum po chonem po chung zong chu minti chak tu minti chak tel tu an ni zel tin kan chunga lalpa alom chuan kan ti zel don kan chunga midang te lom le lom lo hi kan ker te wal lowania kan ngai poimo heklo lalpa ber kan chunga alom phot chuan kan du tok viawani chutiang ang tho chuan lalpa ber kan chunga alom lova midang te kan chunga an lom vier ngot hian kan tan omzia pakhat ma anei re reng lo mi hring ti lo mila Krista boy kani lovang ti zia kani kan lalpa isuan keima minga wangin mi zong huat in niang nima sela in samzai khat po aboral lovang in tor chelna chuan in nun in chan himang min ti ni kha nima sela tu na ero tan kan la ka ngai khop mai mi zong huat kan lani tlat lo pathian thu wanga min hotu te min soi chatu te hi ui hum zat po an king si lova an la tlem lutuk chu wangin kan lalpa isu soi ang hian min hotu te hi antam deu theinan he lalpa indona hian kulpon monitoring hian tran kan lak deu angai ani pathian tirna a tlang aw ngam lova mi huat hlo lo bok ni ai chuan pathian tirna zel tlang awa mi huat hlo bok ni hi pathian thu kan oi zialan nani chu kulpon monitoring mo phurna ani pathian thu hi kan oi zual deu dona mi huat po kan hlo deu tur ani voina hian kan chunga lalpa alom tela anni ero chu an lom lo tel sini hi hei hi lalpa indona chu ani joela bung hi chang khata chuan zayona chuan totorot kham ula katlang thianghlimin chuan inral rin puang ro he ram chunga mi zong te chu khuro se lalpa ni chu alo thleng meka anai to si a ti se kan hmuni lalpa ni hi classic anga khel lovin alo thleng ngei dona tin anai to tak zet bokani ani lalpa ni chu enge ni amosa bunga changsom hi a chuan lalpa ni chu eng ni lovin thim ani don lom ni eng om reng lo thim cha mup ani lovem ni ti kan hmuani chu lalpa ni thim cha mup thim thua ni na ngei chuan min tuam don ani zoram hian kan tura kan seng don pathian thu kan ti borban le pathian thu kor kan manasat em wangin pathian thin urna kan tong bodon ani sim na symbol zaom tak sa ipuan sin ti borbang tu te adera sa ipuan sin a bok khupa tong tra ya sim chuang reng lo nun hi pathian thu ti borban ani hetiang ang ema lem chanara thak hi zoram hian kan lam hungai lo chuwangin zoram hi khrem lo thei lo kanito pathian hi kan hlau lo lutuk pathian hi kan za lo lutuk hereng chung po a ti sual lui ngat kan awangin ring lo mita ain kan sual fe to zo chuwangin zoram i thenfai le ti thianghlimin kan omdon sa ipon sin le sin lo zinga po
lalpan ami le mi lo thiar don bu le ma thiar don kan thipuk puk dorani Krista lallo na Christian rama hian Krista thu anga nung lo Christian kan tam lutu tam tak hi thenfai kan ni anga kan thi zoi anga mitam tak kan boral don mitlem te lalpa than te ero himin kan omanga ti chuan Zoram hian Bible do dal tu party politics ten omlutuk mi hring telal na ram hi nuai bo vek ani to anga Krista lal na ram ading to donani o Zoram ipat hian tok turin in peiro